Pumthum velai mai liamta khan America ram Florida state a Sarasota a chuan chhungko pakhat omin chungmi te chu Brambi chhungkwa anni July nili alo thlenga chu America British lak atanga zalen nani champha ani July nili hi America ram chuan holiday yatan mangthinin Brambi chhungkwa po chuan chu holiday chu anfapa thi nani aniang ti anring phalo nge yang an chhungkwa chuan chol mangin an khua a silai ka zirna hainun gan tia chuan silai kap turin an kala ti chuan an pa ber William Clayton Brambi chuan silai chu kapin aka namuruak sot pervel chu akor chung nunglama chuan alut pal hlau maya amuruak chu alasat deu awangin anghong nung noilam sa silai mora zukhol atum chuan silai chu met perpalin an nunglama afapa kumsom palile ka upa Stephen J Brambi chu afu palta ani reportin atarlandanin Stephen a unaw nu pan nile a unaw pate kumsom ni palile kumsom pan ni upa te a mona omte chuan an unaw pa thi chonga letle thi sen tam tak chuak chu lungai takin an en ringot mai ani ti chuan Stephen a chu damdo ina ruai ni in doctor te chuan thei top lo chuama se damdo in an thlen atanga rewak lowa Stephen a chu athita ani anua anu chuan afa pathalak chu uploadin soitur avan wang tak em ti chau ajektel ani anfapa thina awangin anchungkwa chuan GoFundMe ti page chu siamin mi te trampuina an ngen hial ani Stephen J Brambi hi an unaw zinga palina ni in athi dana hian anule pate chuan shom antilhea athi dan hian midang te rilupo akhoi hle ani hethil thendan uluk taka chuichian ani nuwa aka paltu apa Mr Brambi chu thiam lo na anei lo ti in police te chuan an ngaidam ani Stephen anu chuan ti hian afapa thita chungchang soin kafapa hi kantang chuan arsi thlok ang ani a keini chel thei anilo hei hi midang te point an thria ani milhlim thei tak ni in sanghaman nuam ati thei emema tennis khelte hlangai thlakte thalka vel nuam ati maibaka chemte vom velte angaina emema azir lai te po nuam ati maibaka athil shet le nuam ti zong te hi midang te hena shil nuam ti mi ani ti in asoi anu chuan soichun zomin Isua Krista hi angaina in angai ven emema Isua a beisena anei te hi tu po komse shil nuam ati ani ama hi kanchungkwa te hlim tu ber ani thina Isua a arin na hi a hlimpui emema paradise a hlim takin a omngei karing ani ti in afapa chungchang lungche takin asoi ani